Ka channel min lo thlir sak tu te in zavaiin chibai vek ule. Hei kar hnih vel ka chawl leh ta ringawt mai a, a chhan pakhatah chuanin ka nu in kan hralh tur kha kan buaipui nasa a, ka rawn tih lan kim loh te kha thil tam tak tih tur a awm a, chu chu kan ti fai a, kan buaipui char char a, tih fai vek loh chuanin in hralh tura dah chhuah kha a theih loh avangin kha kha ih ih inrinni nen chawlhni nen chawl miah lovin ni leng lengin kar hmasa ih weekend ah te khanin kan thawk ngat ngat a chuanin thawh leh ni khanin en ni kan siam ta in kha chuanin chhungkua paruk vel an lo kal a chuanin zirtawp ni khan kan hralh ta a ni. Mahse, tih tur neuh neuh kha chu la awm tho nang a, tunah hianin a leitute khanin August ni khat atanga lut turin kan intifel ta chuan tunah hianin thla khat chuang zet zawt hnathawhna hun kan la nei a, garage a thil ho kha kan tihfai vek tawh hnu kha inchhung atang khanin garage ami kha kan sawn aih inchhung atang khanin garage ah kan sawn phei leh a, chu chu a la awm deuh nual a. Inchhung kha tih ruah vek a ngai sia chu chu garage kha kan dah khat leh deuh vek a ni maw chuanin kha kha umm kan ti fel leng a mahse chu sei tawh ang khanin July June July hun kha kan nih avangin chi te in inhlawh nan hmang se kan tia in tih fai leh kha chu chuanin kan sawi zawm leng a niminah khanin chi te te pawh Africa atangin an rawn haw ve leh tawh a Oslo ah tunah hian a awm a kar leh ah a rawn haw phei dawn a ani chu heti lama hnathawk turin hna kha a lo dil fel dim diam tawh a summer a thawhna tur kha chu chu ih summer chhung zawng kan vengah hian a awm dawn a ni ve thung a maw chuan August atangin school an tan leh ang a college an tan leh ang a tah chuanin Oslo a pem phei leh ang a sawi tawh ang chuanin kar leh a rawn haw tawh dawn a ni chuan nu nutei pawh nizan an a rawn haw phei a a chhan chu. An main office thim eng a an company a thawhna office kha kan khaw bul a an dalah hian a awm a chu chu ih summer party an neih dawn avangin chumi hmang tur chuan a rawn haw a chuan vawiinah khan ka va khalh leh a tunah hianin a lo haw a lo haw phei tur an party zo a lo haw tur a pa in a lam mek a ni chuanin kan chhungkua in kan inhmu leh Tan thap thap dawn a ni hei summer a ni dawn a nuam dawn tawp a tunah hian tunah tak hianin zan dar riat leh minute ruk a nia ti hianin khua a tha lo a vawiin chu hei ruah sur a khua that loh vangin ni hmuh theih lova mahse khua thim har tawh a ni zan dar riat leh zan dar riat leh minute sarih chiah a ni tunah hian chuanin ka video hnuhnung bera mi sawmhnih hnena cheng zanga theuh kan sem tur ka tih kha tunah hianin a dawngtu tur thlanna kan nei dawn a ni. Chuan ka video hmasa ka sawi tawh ang khanin a dawngtu tur hi a fair thei ang berin thlan tur tih kha ka sawi tawh a, chuvang chuanin engtin nge aw fair thei ang berin ka tih ang tih kha ka ngaihtuah a, chite te thian ho kha African awm lai khanin ih face time in emaw ka zuk biang a, number an duh duh ka sawi tir dawn em mawni te ka tia anmahni pawn awn ti vek tawh a mahse umm Kawng leh lamah chuan a la fair lo thei tlat a, a chhan chu chumi number chu sawi rawh te pawh la intih tir theih zel a, kan ti dawn tihna ni lovin. Chu bakah hun a in a inmil loh lutuk avangin leh hei Norway Norway leh Africa kha hun a in an loh avangin leh kan hman hun kha a rem a in an remchang loh avang khan ih ka ngaihtuah ka ngaihtuah hemi bingo khelhna hi ka va lei ta a ni. Chuanin hei hi a fair ber dawnin ka hre ta a, chuanin Petera ka sawm a, tihian an in a roll chhuak dawn ta a ni pakhat te tein hemi ball hi sawm sarih panga a awm ta a, chuanin khamia ih dawngtu tur cheng zanga dawngtu tur sawmhnih dawn theih tur ka tih ah khan Ih hming nen a rawn comment leh hming nge address nen tal maw? Address chauh rawn ziak te pawh an awm a mahse ih ka ziak vek a tah hianin excel file ka siam ta a ni tah hian ti hian a indawt thlap in ka ziak ta a zahnih sawmnga chiah chiah kha a ni ta chuan nimin piah khanin comment kha ka ti tawp a a chhan chu ih hemi hi excel file ka siam duh vang khanin nakinah print leh buaithlak dawn ka tia engpawh ni se hei A number kha zahnih sawmnga thlengin ka ziak tawp a, mahse hemi hi ih hemi ball hi sawmsarih panga chauh a awm avangin tunah hianin Peter nen kan ngaihtuah chhuak a, kan tih dan tur chuan pakhat atanga sawmsarih panga hi pakhat atanga sawmsarih panga thleng khuan Paruk in an dawng dawn a ni, khumi hming awm ho khuan. Chu chu hei hi vawi ruk kan kan roll anga, number paruk kan thlang chhuak anga, chuan number te kha kan dah kir leh vek anga, chuanin chumi hnuah chuan number sawmsarih paruk atanga number sarih ruk atanga eh za sawmnga thleng kha. Sawmsarih panga ni leh ta, hmun li ah zahnih sawmnga kha ka then ta ni maw? Chuanin kha mite kha paruk. Khami te atang khan paruk kan kan thlang chhuak leh ang a chuanin 151 atanga eh 125 thleng kha sarih nga ni leh ta ta tang chuanin paruk kan thlang chhuak leh ang a a tawp a nam a tawp a hei a comment tawp lam ami ih sawm sawmhnih ho zingah khanin Ih a dawngtu tur pahnih kan thlang chhuak dawn a ni. Engpawh ni se sawifiah har lutuk a chuvang chuanin kan han ti phawt ang a, ta tang chuanin kan hrethiam chhoh zel ka beisei kan tih dan kha maw. Nakin zelah hei hi lei a tha a that ka ring a, kan lo kal hunah te kan thil sem tur te a dawngtu tur pawh zel nan khan a that dawn avangin hei hi ka va lei a ni. Ok tikhanin kan inpeih ta a ni tunah hianin Petera inring thlap tawh a pak ka sawi tawh ang khanin pakhat atanga 75 ih dawngtu tur khuh paruk tunah hianin a her chhuak dawn a ni number atang hian chuanin ok. Chibai Mizo ho. Oi ok ha already number. What's that? 40. 40, okay. Read the name. Moite Ralte. Moite Iralte. Okay. Just, just round something. Yeah, just take it. Okay, I'll see first. Moite Iralte. New Lamka Valveng Churachandpur ani hi. Valveng ka ka chhia dik leh chhia dik lo ka hre lo. Okay. Mawite Ralte ni ta a. Okay, next. Oi, oi. Ha? Who's that? 4. 4. GG. Nei, CCE. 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 Okay, tick. CCE, a hming kan chhiar ang a veng. CCE Bualte Lunglei District a nih hi. Okay. Okay, next. Wow. What's that? 17. 70. Who's that? Mommy. Mommy. Okay, mommy. Kan chhiar zel ang e. Mommy. DPVT Aizawl hi eng nge? DPVT Aizawl. A hming ka van hrethiam lo em. Okay, eng pawh ni se veng hming lam tawh i a ni ngei ang. Okay, next. Ka zei lo lutuk. Oh, ka zei lo lutuk a tih chu. Okay. Ka zei lo lutuk a nih hi. Okay, wait a bit. 36, 36. Zoremsangi Ralte veng hming a sawi lo. Zoremsangi Ralte. Okay. Pahnih tih leh ngai. Okay. Eh, 75. Wow. Exactly 75. Partei. Partei. Partei Aizawl tiin a ziak tawp a nih hi. Okay, last. 42. Okay, read the name. Cindy. Oi, Cindy. Wow. Cindy. Cindy Lawngtlai a nih hi. Aw second group tih a ngai a, ih camera hi kan dah thla lawk ang a chuanin kan dah kir leh dawn a ni hei hi. Tikhan kan dah kir leh ta a ni maw tikhan chance in ang vek kha ih dawng tura kan duh vang khan tunah hianin 75 chung lam atang khan sawm 70 a inti zei lutuk hepa hi 75 atanga chung lam atang khan tikhuan pakhat atangin kan tan leh dawn a ni maw tunah hian awi. 31 Nupui. Nupui. Hmuse va ve Nupui. Nupui chu what number was? 31. 31 eh Nupui dur tlang a nih chu. Okay. Next. 5. 5. Tluanga. Nei sorry sorry a zet ui ui Tluanga Tluanga nga ruah lawk a na Tluanga chu Tanhril Tluanga a ni e okay next Imak 32 32 hlim awma nga rawh nga rawh nga rawh hlim awma a hming kan chhiar ve reng reng zel ang e hlim awma. Uh chhiah tlang a nih hi. Alright. Next. 12. Was it? 12. Zote. Zote i Zote i lunglei. 48. 48. Lalchasangi. Wait a bit, wait a bit. Uh, Lalchansangi veng. Eden Thar. Eden Thar veng a nih chu. Mm. Okay, is it finished? Last One more, okay. Mm. What's that? You have to show actually. It's from Electric Veng. 36 ha electric veng a ti a Lalthianghlimi electric veng khe Lalthianghlimi electric veng a thiam zawng ania electric veng tih kha okay tikhang group hnih na kan zo leh ta ni group thum na kan ti leh ang hemi zawh hianin ai ka rawn chhiar tha leh ang nakinah maw. Group thum na this is the last one I think this one here here du trenger ikke bete faktisk det går bra ok ready group thum na paruk kan thlang leh ang tunah wow smart what's that 59 59 yeah Was that that one? Maengi. Ma eng ma engi veng. From Aizawl itself. Aizawl itself. Okay. Ma engi only Aizawl I'll show. Ma engi Aizawl. Okay. Ma engi Aizawl ani e. Chuan. Number number 54 okay. Sangzuali. Sangzuali. From Zobawk. Zobawk. Van chhiar thiam em em. 47 Zampui Fanai. Zampui Fanai. From Aizawl itself. Okay, from Aizawl Zampui Fanai tick in the right place. Hmm. Okay. Okay. 61. Okay, so for 61. Jess Smith Huh? from Bethlehem. No, Jess. Aizawl Falkland. Oh, Aizawl Falkland. Jess. Ha? Hming chu va mak ve hei chu. Jess Smith. Okay. Okay, Mizo hming a va nang lo ve kha chu. Okay. 36. 36. Lalthakimi Khiangte. Lalthakimi Khiangte. Oh, from Ispir. Ispir a ti chu uang lutuk he pa hi Iskut tih na. Um, Iskut kha Ispir a ti ve ania. Aw, Sihphir a nih chu. A van lawmawm em. Sihphir kher kher. Okay. 64. 64. Du gjorde litt fort. Jeg kan ikke se nummeret egentlig. Det var litt dum. Ja, ok. 64. Lal Dong Kim Lamka. Var det Lal Dong Kimi Lamka, Manipur. From Manipur. Oh, Manipur itself. Yeah, wow. Hmm. Yeah, definitely. Okay, then uh, the last group. Hmm. So you have to take out. Uh, You have to check out what? 1 to 20 only now. Tikhan kan bun chhuah vek a, pakhat atanga 20 chauh kan dah lut leh phawt dawn ni. Maw? A chhan chu number dang kha a pawh theih tawh lo va. Pahnih kan thlang leh dawn a tikhan four okay camera hi kan dah phawt ange kan tihpui ange zei lo ropui si. Okay tikhan kan ti zo leh ta aw kan dah lut zo a tikhan number 20 thlengin kan dah ta khut atang chu khuanin pahnih kan thlang leh dawn ni okay Two winners in the last group of 20. Yeah yes What's that? Show. Sangpui Chinza. Huh? Chinza you know Chinza Sangpui Chinza Aizawl veng Veng Sangpui chin Aizawl veng hnuai okay Last last one. Four. 4 Vanlal Chuangi. Vanlal Chuangi Luangmual Aizawl. Okay. Hei a chak lo kha a tam zawk kan ei a dawng lo tu tur kha tam zawk kan nih hi. Ka khawngaih e. Aw a khawngaih lutuk a nih chu dawng lo tu tur khan akinah a dawng lo ho hian i thil dang. Mizoram. Okay, okay, thank you so much. Aw le tikhanin cheng zanga dawngtu tur mi 20 kan thlang chhuak ta a ni. A pawimawh ber chu in hming ih kan chhiar chhuah mai bakah hianin hemi in rawn comment na in rawn comment na hmasa account khami in youtube account atang kher kher khanin in mobile number in rawn in rawn in in rawn comment a ngai a ni hemi video hi maw. A nih loh chuanin entirnan cc ka nia ti ringawtin I i youtube account dang atanga i rawn rawn dawn i tum anih chuanin i dawng dawn lo maw? Chuvang chuan in dawnna youtube account kha a pawimawh ber tih kha kan sawi duh a. Kar leh chawlhni June ni 25 hma ngeiin he video hi in rawn comment anga in mobile phone number hmangin in comment dawn a ni ka sawi tawh ang khan. Chuan June ni 25 thlengin cheng zanga kha claim theihna hun in nei tihna anih chu. Chuanin hemi Excel file siam hun hi a rei tawp a nih chu maw? A chhan chu tikhuan hming khu ka copy phawt a, ka paste a, chuanin hming i veng hming a ni leh ta, chuanin email address hi ka dah leh ta a ni tikhan vawi thum zel kha paste ngat ngat kha a ngai ta, copy a har tawp a, a chhan chu ka copy na chang chuanin hei i select kha har tawp a nih chu maw chuvang chuanin hun rei deuh ka hmang a ih ka inchhir tawp a mahse ka ti laklawh sia fair deuh a tih ka tum lutuk avang khan ka ti laklawh sia mahse ka ih tih leh huna ka tum dan chuan hetianga ih thil dawngtu tur kan pawt leh kan pawh leh hunah chuan ih entir nan sawmnga number sawmnga lo pawt fuh ta ang ila number sawmnga na ih kha kha kan chhiar thla zar zar ang a number sawmnga na chiah chiah khan dawngtu tur angin ih a comment lo anih chuan sawmnga na atang khan kan chhiar zel ang a sawmnga hnaih ber a hmasa ber kha kan la zel tawh ang kha tia khatiang zawng khan ti ila tha in ka hria chhan chu anih loh chuan hetianga ka tih zel chuanin hun a duh rei lutuk a ka tum ang ka duh angin ka rawn tih ran theih loh phah a ni. Saw kan fanu party a lo haw party zo a lo haw che e hei an pa faiin kan telh ve nge sehar nunu ten pheikhawk sang a bun a service sehar a pa chen teuh khawp mai umm wow okay thank you yep no. Kan in post tir a ni e hei lawk a hei hi vawiin a inthuamna a nih chu ruah sur a aww nice okay thank you look okay tunah hianin hei Italy leh Norway World Cup qualification ah World Cup a khel thei tur khan hei an khel mek a tunah hianin. Minute 35 an khel tawh a, Norway in vawi hnih score tawh a nih chu kan phur tawp a nih hi hei kan han en zui ange. Norway pawh hi an Norway team pawh hi tunah hianin a strong ve tawp tawh a, chuvang chuan tun tumah hi chuanin khel thei tawh se hi kan ti ve ngawih ngawih a, Norway hian tun tumah hian an khel thei tawh turah ngai phawt ila hei kan phur tawh khawp mai.